ZPM hi la sawrkar ngai lo, sawrkarna la chelh ngai lo an ni a, enchhin sawrkar an ni tih kan hre theuh va. Chuvang chuan nichina Pu Mamana sawi ang khan anmahni va lo sawisel tur emaw, lo fak hluak tur emaw pawh hian a la hma deuh hlek a, a nihna takah hi chuan kum dang ang politics ah hi chuan eh an chhiat an that hi kum hnih kum thum te han kal se eh fak tlak an nih leh lawm tlak an nih hi eh lang tur anga ngaih a ni a, mar chu kan ngaihthlak tawh ang kha a ni a, hei kum pawh a la vei lo va, thla riat, thla kuana an hmang chho mek a ni a, chuvang chuan vawinia hian X-ray tlem han siam ve, han siam bel ve tulin ka hria a. Kan hriat theuh angin zpm hi pawl hrang hrang inzawm khawmin an siam a ni a, a kipui ber chu ZNP kan tih te kha an ni lo thei lo va. Nationalist intingat party hmingah pawh Zoram Nationalist Party invuah thin te. Vawinia pawh kan Chief Minister zawm tak pawh ZNP President ni thin. ZNP a nih lai pawha an party hmingah pawh Nationalist la tel mnf Nationalist la inti kha an ni a. Chuvang chuan Mizo thalai kan han tih te hian ramri chungchangah a ni emaw, Hnam communal issue reng rengah te sorkar lo kal tawh te aia danglamna thlen tur hian Zoram thalai te hian an beisei a ni. Chutiang ang chu an inzawrh dan pawh a ni a. Assam leh Mizoram ramri chungchang a harsatna buaina Kan tawh lai reng rengin ZNP an nih lai pawn buaina hmunah an lo zuk ala, ZNP flag te an lo tar a, ZPM an nih hnuah pawh ramri issue ah an kal a, ZPM flag tarin ZPM flag te buaina hmunah te an lo phun thin a ni tih social media ah hmuh tur a la awm vek a. Chutiang khawpa nationalism zuar party chu an ni. Tun kar kal ta mai khan August ni kuah khan Assam Border leh Border Development Minister Pu Atul Bora a lo chho va, kan Home Minister Pu Sapdanga hovin ramri chungchang buai meeting State Guest House-ah an nei a ni tih Zoram mipuite'n kan hria a. Tah chuan An minute chhuah lan hi ka nghak hlel em em a, enge an sawi ang tih hi. An minute chhuah a rawn chhuak a, social media leh sorkar press release a lo lang chin ka hmuh khan ka rilru hi chhun angin a na a ni. A chhan chu kan sawi tawh ang khan nationalism zuara ramri issue te pawh Chinfel dan tur thuruk hria anga lo inzuar thin. A tul chuan kan sorkar a nih chuan Assam leh Mizoram ramri buai chingfel tur hian UNO pawh kan ko ei mai ang, UNO ah kan thlen mai ang lo ti thin te. Culture exchange kan nei anga Assam leh Mizoram thalai te hian culture exchange kan nei anga hnam lam te tia inkawm hlimna kan nei anga inthian thatna leh in enge inngeihna kan siam anga chu chuan ramri te pawh a siam tha ang tia tum dan lo nei ve tawh thin an ni a. Amaherawh chu ka lo beisei em em mai he ramri humhimna tura Mizoram tana Assam sorkar an chhuah chhalh bap bap ka lo beisei kha hmuh tur awm miah lo a ni. Kumin January thla tawp leh February thla tir atang khan Aitlang leh Bilapur inkar, Bilapur chu Assam awpchin anga kan ngaih a ni a, Aitlang chu Mizoram chhung vairengte VC hnuai a ni a, Aitlangah khuan Mizo tun hma ram buai atang tawhin Mizo chhungkaw tam takin huan an siam a, tunhnaiah an huan atangin kuva te, hmunphiah te eizawn nan kum tam tak Aitlangah khuan an lo hmang tawh a ni. Mahse, 2001 July ni 26 a Assam Police leh Mizoram Police inkah atang khan Aitlangah hian hmun tam takah khuan khang Mizo huan kha Assam Police ten outpost te siam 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 chilhin an luh a. Kan huan neituten, hmunphiah huan te, kuhva huan neituten an huan thlai pawh an hralh thei lo, an ti ral thei lo va ni. Chutiang harsatna chu an tawk mek a ni a. Chutiang a nih lai chuan chung ang Aitlanga Mizo huan leh thlai, kuhva leh hmunphiah huana Assam Police tena outpost an rawn sak Chilhna hmuna kha kumin February thla vel atang khan Bilapur atangin motor kawnga pawh turin a rawn lai mup mup mai ni Assam sorkarin JCB leh motor lian dangte hmangin chu chu Vairengtea Kan mipuite an mang ang a, Police, SDPO te nen February thla ah khan OC te nen a hmun pawh an va tlawh tawh a ni. Mahse, khulaia a hmuna awmte ka zu biak an lo sawi dan chuan an kawng lei hi Assam hian buaina ti pun nun lo zawngin ti duh se chuan hemi status quo a awm mek Kan ram anga kan ngaih nawk tel lo pawh hian anmahni Assam lam side atang khan kawng hi a laih theih lutuk an ti. Mahse, Mizo huan thlai a tam thei ang ber chil chhe ngei tur khan kha an outpost ah khan rawn tin zawn a, chutiang ang chuan hman la a ni. Chu chu an dem thu leh ti tawh lo tura Assam sorkar an hriattir thu hi kha meeting ah kar kar hmasa meeting ah khan an sawi chhuah hi ka lo beisei ve a ni. Nationalism in zuar thin te an ni si a ka lo ti a. Marawh chu chutiang ang thawm chu a awm lo a niang chu an rawn rel chhuah chu opposition an nih laia an sawi thin. Ramri buai chin fel nana Assam leh Mizoram khawlai ramri buai kachar hnai vaia awm te cultural exchange nei kha an rawn rel chhuak a. Engpawh ni se, ramri buai a ching fel dawn nge dawn lo chu hunin a la hril ang a. Amaherawhchu, a nihna takah chuan khawlai lei la pur emaw, A baga phei vel emaw a vai kan tih ho te hi kan ramri buaia buaina siam hmasa tu hi an ni ngai lem lo. A siam hmasa ber tu chu Assam sawrkar Forest Department hi an ni tlangpui a ni. Kan khin te hi an ni zel a ni. Chuvang chuan an mite nena inthian thatna lo siam a kha a tha lo lam ni lovin an strategy a kha hunin a la hril ang a. Engpawh ni se. E, thil awm ngai lo, hmalakna tur a nih vai a that leh that lohna tur kha la sawi theih lo va. Sani 21 inkah hnua kan ram chan nasa tak Assam Police tena an awp beh mek te fit khat te pawh, inchi khat te pawh lak letna zawng hian zpm sorkar hian ramri issue a kel a pen miah lo a ni. Chumi nekin an sorkar hnuah khang ang lai ti nghet tur khan kawng an rawn lai mup mup a, an duh tawkin Assam hi Mizoram chhungah JCB nen vawiin an che mek a ni. Chu chu vawiin kan sorkar hrawn mekin ramri chungchanga min thlen mek min kalpui dan a ni tih hi Zoram mipuite'n kan hriat a ngai a. Pu Lalthanhawlana a thusawi ka hriat reng chu Chief Minister a nih lai khan ramri buai ah reng reng chuan inbiakna dawhkan leh thil dang hi chu thuhran a nia, a nei a neitu zawk, a luahtu zawk nih hi a tha zawk zel a tih kha ka la hre reng. Vawni pawh hian a hmaa kan luah reng Mizo chhungkaw tam takin eizawn nana hmunphiah leh kuhva huana an hman kha Assam-in an luah tlat a, a buaithlak tlat mai a ni. Chuvang chuan heng la let tur te a luahtu kan nihna tur hian sawrkar hi a chet a ngai a ni. Tin, ramri buai kan lo neih tawh zawng zawng hi Mizo teh zawk emaw, Mizoram sawrkar emaw ina kan zuk cho chhuah leh kan zuk an chala chil kan zuk nawm hmasakna avanga buaina thleng hi a awm ngai lo reng reng. Hmaan atangin Assam zawk lam atangin Forest Department ten emaw a encroachment eng emaw an rawn tih policy thar an rawn neih vang emaw a Eh, Inner Line Forest area chhunga hma thar an rawn lak hmasak zelin kan buai hmasa ziah a ni. Anmahni hian kan chalah chil min rawn nawm hmasa ziah zawk a. Chuvang chuan vawinia hian ramri issue bikah hian kan sawrkar hi a la rei lo hle nang a, a rei loh ang ang hian an fail rei lo a ni tih hi. ka sawi duh a ni. Tin, tunhnaia thil lungchhiatthlak tak mai pakhat social media te pawh kan hmuh tawh awm a. Phuldung Seikhua Tripura chhung chu nimahsela Mizoram ramri-ah mi 85 zet Mizoram sawrkar atanga ration card atanga paih an ni a. Sawrkar a insawifiahnaah chuan state pahniha ration card a neih theih loh. Chuvang chuan an duh zawk an thlan a ngai an ti a. Tin, sawrkar hian inrenchemna kan kalpui a, chuvang chuan sum inrenchem nan awmdawbawl a thiang lova kan paih a ni. Tripura an in delete leh hun, a in delete hunah kan kan khung leh ang an ti a ni. Vawiini hian Zoram mipuiten hria ila ka duh a chu, sawrkarin inrenchem kan kalpui an ti a hi, Inrenchemna hi kalpui angin mipuiten kan hre lo va ni. A chhan chu zpm party-a hruaitu lawk nihna nei tam tak hi sorkar atanga hlawh la turin an insiam mup mup a. Appointment an inpek hmain appointment an inpekna tur post te kha an hlawh an tipung hmasa thur thur a, Board Chairman te pawh cheng sang riat hlawh thin kha cheng cheng sing luiah te an tipung a, an tipung te te a an party hotu pawimawh GS rual leh OB rual an dah hmak hmak zel a ni. Chu chu inrenchem ang hian an lang si lo va ni. A dik tak chuan sawrkar lo kal tawhah te pawh Planning Board Vice Chairman bak hi chu Party mi ina Cabinet rank an luah hi an awm ngai mang lo va ni. Vawinia chuan MOS rank mai bakah Sorkara Secretary te, Joint Secretary te level a hlawh tam tak la tur hian zpm workers hi appointment an inpe nasa lutuk a ni. Chuvang chuan inrenchemna sum, inrenchemna chhuan lam a hmang a, Kan Mizo hnathlak, kan Mizo puite Mizoram kuata lo ei ve ngar ngar sawrkar ka ta ni lo ti ve thin tute, Phuldung Seikhua mite ration tih tawp leh si hi chu an inrenchemna turah hian hmalakna tur dang hi a tam tehlul nen. Sawrkar document hmanga Zo hnahthlak kan unaute document ti tawp zawng leh an hamthatna chhuhsak zawnga sawrkar document siam tha hi chuan sawrkar development kalpui dan hi chu development ke bai a tih loh theih lo a ni. Chuvang chuan hmasawnna ke bai a ni lo thei lo. Ramri issue pawh a keng tel tlat mai a ni chu chuan hei Saiha Puivi lamah Vairengte lamah pawh hian tun hma chuan Assam hian Assam angah hian an ngai ang ang reng a, marawh chu SSA te a lo awm chho a, Congress tun sorkar kal ta eh tir lam khan Tin, chumi hmain mnf sorkar hmasa khan tha deuh a hna an thaw a chu Saihapui V-a ah khan Primary School an siam a, SSA teacher Mizoram sorkar khan a dah ve ngar ngar a, Assam chuan anmahni ram chhung an ngai kan inchuh i chhung chu ni a. Tichuan Congress sorkar, mnf sorkar a lo tla a, Congress sorkar a lo din khan a chhunzawm ngar ngar mai a ni. Vawinia chuan Saiha Puivi leh khulai velah chuan a inti Mizoram vek tawh mai a ni. Chu chu Phuldung sei pawh hi nakin lawkah chuan kan beisei a ni a. Chutih laia an ration card chhawk zawnga kan sorkar a che hi a pawi hle in ka hria a, a hnam ang pawhin a pawiin ka hria a. Chuvang chuan zpm sorkar hrim hrim kalphung a hi vawinia eng angin nge an intiam dan kan hre vek a, an inzawrh dan kan hre vek a, inthlan hmaa an party manifesto te chu thuhranah lo daih la, thlan tlin an nih tawh hnua Chief Minister dawhkan an luah tawh hnua December ni riat 2023 a press conference a neih hmasak bera Chief Minister in Ni za chhunga zpm sorkar thar hmalakna tur a puan point 12 kha kan hre thuvin ka ring a. A vaiin kan sawi hman dawn lo va. Point khatnaah khan financial year thar lo kal tur 2024 leh 2025 hi chu year of consolidation inrenchem kumah kan puang dawn an ti a ni. Kan sawi tawh ang khan inrenchem kumah an puang a, amaherawhchu inrenchem angin an kal leh kal loh chu a takin mipuiten kan hmu a ni. An point number five-ah khan restricted tender-a hna an pek tawh loh tur thu te an sawi a. Mahse nichin a Pu Maman a sawi a rawn sawi tawh a. Restricted tender kha a hming a ni lo a ni mai a. Restricted tender aia aw tenawm zawk departmental work pawh ni pha tawh lo. Vawinia hian hna an inpe chur chur a ni. Sorkar hmasa te pawn an tih duh loh zawk a kha vawinia hian an kalpui mek a ni. Chu chu nimina Chief Minister in Independence Day a thusawiah khan ni za chhunga tih tur kan tih Chief Minister 100 Days Programme kha kan ti hlawhtling vek tawh zu han ti mawle. Ni za chhunga tih hlawhtlin tur a intiam zingah khan tih hlawhtling chu an nei ve a ni tih hi kan hriatpui a thain ka hria a. Chu chu an point number one ah tho an ziah kha. Mizo MSSSB, MPSC hnuaia Group B chinhna la tura mnf sorkar ina a lo din tawh leh SEDP board kha kan hriat ang tih kha Ni za chhung an tih tur zingah khan an ziak tel a, chu chiah chu an la ti hlawhtling. Chu leh board leh committee hrang hrang din tih bak kha. Chuvang chuan a development kalphungah hi chuan khata an sawiah pawh khan aw point number five ah khan an ziah an ziah tel a chu hei kan an sorkar a budget ning nawi kha a la awm a. Chuvang chuan budget ning nawi hian kan ngaih pawimawh bik sawhthing, aieng, hmarcha, hmunphiah te hi kan lei dawn a ni an ti. An lei em? Kan agent biak a lo fuh lo lawm le an ti mai mai a nih kha. Chuti chung chuan nimin Chief Minister thusawiah khan Independent Day speech ah khan CM Niza programme ah kha kan ti hlawhtling vek a ti a ni. Amaherawh chu mak ti lo vang u. A chhan chu Chief Minister Black Belt hmasa ber ka ni titu kha nia. A sawi ve ngawt a. Black Belt a nihna Taekwondo ah khan sangkhat ah 2012 ah khan February thla daih tawh khan Pu Lalthanhawla Chief Minister a nih laiin Black Belt an lo pe ve daih tawh mai kha lo ni, a lo hre lo palh a. Mahni leh mahni hi inpuan hi a tak in a zui loh chuan lo ropui thin lo va ni. Chuvang chuan VIP quota kan ti tawp te an tia. Kan sorkar lai khan Pu John Rotluang lian a hun lai lo ti tawp vek tawh a, khawnvar tui te maw, chini te. Tin, CBI General Consent kan pe em tia kan Vice President, kan Senior Vice President Pu Mawitea'n fiah takin a sawi tawh a. CBI General Consent kan pe an tia, mipuiin kan beisei dan chuan General Consent an pe anih chuan CBI te hian E ah hian direct in FIR te pawh kan submit thei tawh turah kan ngai a. Mahse, anmah general consent kan pe an tih tawh hnuah pawh CBI te Mizorama lo lut tur, koh lo ko lut tura kuhva tawlh chungchang chhui tura Pi Vanram chuangin High Court a khinnaah chuan Mizoram ukil chuan CBI a ngai lo, Mizoram Police te an tha tawk tiin a tang leh ngar ngar thung a. Tin, anmahni zpm ngei pawn case eng emaw zat tar chhuakin CBI chhui tir turin Lok Ayukta ah FIR an an submit leh ang lui a. CBI General Consent an pe nih chuan CBI ah khan ngatinge FIR an submit mai lo. Enge CBI chhui tur an duh chu Lok Ayukta ah ngatinge FIR an submit daih. Chuvang chuan an General Consent peka hi a hminga lan mawina, mipuia intuam mawina mai mai a tak a ni lo a ni tih hi Pu Mawitea kan Senior Vice President in a sawi thin a hi a dik zia a lang chiang a, mipuia lan mawi an tum a, a takah an ti si lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, ka tehkhin ber hi chu vantlang mipui mithmuhah KS haw tak anga lang a, KS lu te meh kawl a, vantlang hma a a vawtu a tan a, a thim chin a va kuah leh duh duh hin ang ka tia. Chuvang chuan an kal fu thei lo a, sawhthing an an sawi a, grade A, grade B an mahni leh an mahni an inhnial mek a, buhfai an an sawi a, a supply ah vawiin thlengin sawi an kai a. Chuvang chuan zpm sorkar rei lo te hi. Vawinia hian mipui hian china kan ngaihthlak tawh ang khan mnf kum nga sorkar ai khan an ning chho dawn hle ni hian a lang a ni. Congress party kan future a bright em em ni chinah ka kan ngaithla tawh. Sani 28 inthlan hun hi Pathian zarah nga le lawm takin kan thleng dawn a ni tih hi vawinia kan zavai hriata ka sawi duh nia ka lawm e.